Urban Exploration Channel pakhat el rito delan achi te hian kumtam lutuk lo liam ta khan Urban Exploration an nei na hmuna an thil ton danglam tak mai hi an ron pho chuaka building rang tian soi hmun pakhat hi tlo in an zinga pahni chu building chunga chun lutin an thian te dang chuan pon lama tang chuan an live camera tang chuan an lo vil pui boka room chunga lut pahni te chuan chulai hmuna thla chu biak po tum chuan ma chu an la a pon lama tanga lo thlir ve reng tu te chuan an mani hnung lampanga chuan thil danglam tak mai hi mu in a chunga pahni te po chu a ti hlau thong tak zet ani. ¿Qué pasó? Detrás de ustedes, en toda la esquina, detrás de ustedes, al lado costado derecho, una cara. RR. Vaya, mire. Uah, vamos. Te estoy diciendo que el rato el señor está atrás y el niño también. Mételo al bolso, que vamos a salir en pura aquí. Uy, Brian. Pon lampanga an thian te chuan an hnung lampang bang phen atang chuan tui munin aron en rep thu chu an ron thrila ma se mak deuh main a chunga mi pahnih te hian an hnung lampang chu ava hoi phein han en ve ma se kha thil ron dak angkha eng thil ma an pu thei mi lawa ma se la pon lampang atanga an ron soidan atang khan ngai thataka chu a har to ni ngei turani man mo takin halai hmun atang hian an chu ka zui ta ni an nuwa video footage an han en let ve le chu an ni pahnih hlei hian makanti in an hlau thar dul hle ni kha thil ron da na la kha ground floor atanga chhong li na lai mai ani ya mihring pa ngai tan han lo na an da na pha ka ni si lawa mihring ni lovin thla lampang thil ngei chu ani mela helai hmun a rang tian soi chan ber po kha he thil wang hi ani ngei te po arin omani. He thil hi golfer pakhatin Florida golf course muna an thil lo lak fu aron pho chuania he golf course muna hian eng thil chi nge thleng i lo en teang. What the? What the? An omna tanga pia deuh taka hian mihring ni tak thil var kal lai hi alo lang theia e thil makna ti zual tu chu khatia kal lai engma hmu tur mi lawa a tham ral zui ta dei mai kha ni he thil hi chhun pachan laia thil thleng ania he ti chung po hian mitam tak tan chuan thil hlo atling thei hialin arin oma zan lampanga thil thleng phei chu ni ngat se mitam zok hi chuan kan hlo ngei arin omani. He thil hi Instagram lama chon post ni in en tu po anga hle maya mi chi thian rul khat hian an thian nu birthday chu lo min an hlim hle maya road trip te chu nei in tlang hun pakhata te chuan kalin hun hlim tak chun manga chutia tlai ni tlak don ruaya chuan in lampang chu man mo tak chuan an pan zuya ma se van doi tlak takin chun ho konga chuan accident an tok tatlat maya an zinga pakhat phei chu adam chuak zo ta lovani karten lema nun phungpa ngai an nei le thei tan tia chuan an birthday lom niya an thalak ta chu an en kuala chung zinga pakhata chuan thil danglam tak mai hi a ve tlat maya he thalak hi uluk taka kan en chuan thalak pa ngai ve mai ni in alanga ma se uluk deuh zoka kan en chuan he thil hi alo lang ve tlat maya. An thalak hnung lampanga chuan an mani zingami ni lo ti hriat tak mai meldum tak mai le rap zet mai hi alo lang ve tlat maya heng mai che ho hian heti hun la hian an hnung lampanga
thil dang lam tak mai lo ding hi an hmu in an hre reng lova Instagram lama post ani nu in an hre ve chawani mi tam tak ngei dana chuan khai accident an to ma tang to khan he thlanum hian lo zuin alo ti boi tran dei to ni ti chu an ngei dana nia kha motor accident a thlen chan po kha he thil wang hi ani te chu an rin pui dewa a mel han en reng hian thil pa ngai chu ani theimul lovani he kan en tur video hi Peru ram chunga supermarket chunga thil thleng ania security officer night duty nei chuan patrolling chu nei in akal ko lai chuan thil danglam tak mai hi tongin he thil ton hi adam chungin a thei in le to ngain arin om lovani zan khat chu zan rei to taka hian building chung chu a fangkuala heti fangkuala hian tlan thom hi a hreta tlat maya zan rei ani to mai pia lama he building a hian ama bak tu ma an om lo ti chu a chianga chumi wang chuan film khur le uluk tak chuan supermarket chung chu a fangkuala chuta building kil pakhata no pang pakhat hi awak mutamaya chu no pang hne na chuan khoya ngei chung te ti chuan an zota chu no pang chuan anu na thok me ka lo lang ha thu chuan lo changa security officer chuan chu no pang chu lai hmuna lo la tur le anu chu lo en kol sak atum tur thuwa hrilin building chung chu an en kuala chumi zan chuan na thok tlayan omani te chu an ring le hnu nowa ma sela uluk taka building chung an en kol hnu po chuan mi hring tu ma an om to tlat lo kha no pang omna vale le chuan kha no pang po kha mu tu reng alo om to mi lo maya makati in angai chu thalo hle maya khoya nge kal niang ti chuan chu no pang chu an zong kwal le a ma sela kha no pang kha mu tu reng a om to chung mi lovani angai tha thei lo chuan chu supermarket a security camera video footage chu an en kuala chuta thil mu chuan a ma zong ain lo na a thlen zui ta ni video footage chu supermarket CCTV camera ina alo la ka tanga alan dan chuan he security officer pa hian mu thei lo eng thel mani chu a biani ti chu a chiang reng maya ain seidana mai cheno pang om chu mu tu reng a om tlat lo he supermarket a thil thleng hian Peru ram chung chu a fan chuk ne hle maya he security officer pa hian no pang bo ni lovin no pang thla a biani ti chu he video footage atang hian a chiang viau maya he supermarket a hian no pang boral to thla la cham bang an omani theingem le he thil hi Facebook group pakhat historical Gilchrist County Zela hian menikua sang hi somni panga khan ron pho chu ania historical Gilchrist County Jail hi Trenton Florida muna umania he jail hi sangka zakwa somni pariat khan saktran ni in kum sangka zakwa somruk pariat thleng khan tangkai taka manania he jail a hian thom makle rap om tak tak te ke pen thom te le phun thom ni om tak tak te chu mi te chuan an lo hre fo thina hemi wang hian jail khrang ti in a ming than pha hle ni tuna chuan paranormal lampang ngai na tu ghost hunter te in fiam na mun pui bera alo chang zauta ni he thil upload tu suidan chuan an camera chu en chin na chun neya chuta tuwe mani eng thil mani hi an lo lak fu thu chu soya thil dang lam deuh ilom humialem le tuna chuan i hmu to nge yarin omani
he nu hnunga hian mihring vot tak mai pakhat chu alo lang theia he thermal camera lo zoka hi chuan a hun ngai chi chia po hian eng thilma a hmu thei mi lovani he thermal camera hi chuan chiang takin he thil vot tak mai hi alang thei thunga mitam tak ngei dana chuan he historical Gilchrist County Zela inmate boral to thla helai vela la cham bang chu khatiang khan arun in larta ni chu an ring deuh ber maya nang enge ingei ve dan le nupa khathian social media lama hian athil ton makati ema wanga mi te lo hmu ve ta na I chu arun pho chuaka afa te in fiam puya ina umlai chuan amit sir chuan thil danglam tak me hi wa hmu in an en chiang chu dar thalanga a hlim thla ni mai hian a hria a ma sela chu thil dan dik tak alo nitlat lo My mirror is cracking by itself. What's happening? Wait, stop. Harry, my mirror is cracking by itself. It's cracked twice so far. Why is it cracking by itself? I have no fucking idea. There's two me's. an hmu rang lai chuan dar thlalang chung lampang chu ama chuan arong khiphok meya he dar thlalang khi a soidan chuan Facebook lama chuan tlom taka an zora wang chuan a leya anei tu masa soidan chuan zana mulai hi a thang har thut mai thina a dar thlalang lampang ava en chuan he dar thlalanga hian melrap om tak mai a hmu thu a soya chumi wanga kolngam to lawani thu chu a soya adoi wang le a thil hmu sur wang mai nia nga in he dar thlalang hi a leilui ta thawa ma se anei tu masaina alo soi kha adik na chen a omani mai thayani ama po hian ngai that zan lo na deuh chu anei ve deuh thawa khatian hmu reng laia dar thlalang arun khik ta ka chuan ngai that lo na mai pi lama alo lei hi a in chhir ve to mai thayani mi pakhat nikin ti hian apidam lo chu en kolin zan khat chu he thil danglam tak me hi hmu in a phone camera chuan alo recordta nikapi hi chuat laia chuan lo dingin chelo chang lo hian banglam pang chu alo en reng maya nikapi hian alzheimer na chu nein hemi wang hian en kol uluk po angai hle ni anat na wang te po ni mai thaya hetia zan laia ngoi renga dina banglam pang en le thin hi ati dan thin fo ani towa ma sela hetiang kara hian thil dang alo tel ve ni mai thayani enge thleng ilo en teang ngoi renga khatia pi din tak renga chuan an ui po hian eng thilemuni a hmuni mai theya angur deuh char maya heti la hian fridge chung atang hian eng thilemuni hi arun tla a chu thil chuan nikale a ui hi ati phuna sat le ani pi chemi lava loading rengot mai po kha thilrap om tak pakhat chu ani ve hrim ome nika chuan
thil tlak dan chung chang chu he tiang hian aron soi le a. Alright. So this is in response to last night. My grandma loves to collect little figurines. One of my grandma's little angels fell off the fridge last night. See how far back they are. Genuine. Honestly, I'm a bit in disbelief. No, I'm pretty sure it's just a plug-in charger. I brought my girlfriend Claire here so she can help demonstrate. But can you try to step in front of that? So it just does that. Move away. So that comment says that the Roomba doesn't do that unless someone's in front of it. My question is, like, it is kind of creepy with a smiley face and everything. Even when it gets to the edge. Fridge chunga hian angel lem hi an hung tlara heng ho hi a pi that lai chuan angai na thin hle ni ome nikan thilmin lo mu kha a ho kan lo ti mai theya Roomba kha uluk taka kan en chuan banga sut ma lo kha chuan akal kwal zela ma se khatia banga sut kha chuan asunon to mai ani a pi ngoi renga adin zan khan Roomba kha uluk taka kan en chuan eng thil ma sut tur omme si lo kha thil sut nei ni om tak khan a om chen maya Roomba ma hian thil engmani mu thei lo chu a omani mai thei ani ni ka hian kha thil thlena tang khan an ina hian zan rei to chuan nom lo ti na riau hi anei thina a bik takin chaukalam pang chu a tri deuh tlat to maya an TV la chu a en tu tan chaukalam pang hoitel zel chu angai boxia zan khat zan rei to taka TV en lai chuan he thil hi aron thleng le ta ni. So I was watching my show, and after last night, I'm definitely not leaving these lights on. But I was watching my show, and there's nothing there. Chaukalam pang hoi zong chuan a ui pani chu an meng phok ra maya eng thil ma la chu mu tur chu a om chung tlat lo a ui te pani wang te po hi ni mai theya ni ka hian chaukalam pang chu a tri deuh tlat to maya a pu dam lain voi khat chu ni ka hne na zan thim kara a pi chu chauka chuan a lo din ren thu hi a suya ma sela light ona chik zoka awa en chuan eng thil ma a mu le lo thu chu ni ka hi alo hril towa chung thil zong zong te nen chuan ni ka hi a thawa aman deuh tlat to ni hemi zan tho hian thil mak tak mai ala thleng le cheu maya. Whoa. Whoa. Yo. Oh, that's cool.
busted! ice maker chu ama chuan ron in onin thom beng cheng tak mai chu ron siamin hei hian nika chu atiral khel ngal hle maya katia rumba in nika zui zelai khan thok le khata arumba kha ama chuan aron in let thok maya ama in let thei mai turani lo tia chianga khatiang khan aron the thal tu eng thilmani mu thei si lo chu a omani tia chiang reng mai rumba khan bangemo chuat mor to pathleng khan a hremei zela ma se tun tuma kha chuan le to lovin arong kaltlang top maya kha po kha thilmak tak chu ni he rumba hi kholama chian lo na ane ni theingem nge mu thei lo thla lampang hian he rumba mang hian nikate chung kwa hi ati boi zo ani thei mai angam le